Irish rock band lar tak The Script ten an hla a, Kan intawhna hmunah hian i lo kir leh hunah chuan, a ni, he hmunah hian i lo kir leh hunah rinawm taka ka lo nghak che min hmu ang tia hla a an lo sak ang khan Indonesia-ah putar pakhat chuan a hmangaih nena an inthenna hmunah a hmangaih lo kir leh tur chu a thih ni thlengin rinawm takin a lo nghak a ni. Khawvela hmangaihna avanga nun chan ta sawi tur chanchin tam tak zingah he Indonesian putar Pak Arifin-a chanchin hi sawi hmaih chi rual a ni lo. Khawvela a nula hmangaih ber nghakin a thih ni thlengin a rinawm a ni. Pak Irifin parinawm tak mai chanchin ngaihnawm leh lungchhiat thlak tak chu social media user pakhat Sipit Dikit inti chuan Twitter kaltlangin a tarlang a. A bialnu a nghah thinna hmun Malang khawpuia hmun pakhatah chuan kum 1970 atang khan a bialnu a then tak chu a lo kir leh beiseiin nitin a nghak ta reng a. A beiseina leh a rinawmna chuan mite thinlung a titui ral a ni. Twitter lama he a chanchin vawrhdarhtu Sipit Dikit tia indahin a sawi dan chuan Mister Park Arifin parinawm tak chuan kum 1970 kuma a bialnu nen an inthen hnuah an intawh lehna hmun tur atana an intiamna hmun pakhat Malang khawpuia Kayu Tangan hmun kilkhawr takah a bialnu hi nghakin he hmunah hian a thih ni thleng a khawsak thu a sawi a. Dawr pakhat tual zawlah a bialnu lo kir leh hun tur hi nitin a lo thlir reng thin a ni. Malang khawpuia Pak leh a bialnu te chu tual chhung buaina a chhuah avangin loh theih lovin kum 1970 ah khan an inthen a. Khawpui chhung chu a ralmuan huna inhmuh leh tumin thu an lo thlung a ni. Beiseina mit lo leh rinawm taka a bialnu kum 47 zet lo nghak tawhtu Pak Irifin hi kum 2017 khan nikhat chu a awmna hmunah hian ni khawhre lova chhar a ni ta tlat mai a. Saifur Anwar Hospital-ah rang taka hruai niin a taksa chu a chak lo em em a, hun engemaw chen chu chawkawpuar a hmu tawh lo tih a lang a ni. Rei pawh enkawl hman ni lovin Saifur Anwar Hospital-ah chuan a boral zui ta a ni. Lo kir leh tura a beisei, a bialnu pawh chu a la dam nge a thi tawh zawk tih pawh chu tumah in hre zui lo mah se, a bialnu nena an thutiam chu a thih ni thlengin a thinlungah rinawm takin a vawng a, nimahsela a hmangaih chu a nghak chhuak zo ta lo a ni. Indonesia ram vekah khaw pakhat Sinjur, West Java-a khawsa hmeichhe pakhat Siti Zaina kum 25 mi chuan naute a pai a. Hmeichhe tan naute pai chu thil pangngai a ni a, Pathianin kan inthlahpunna tura a ruahman dan a ni. Amaherawh chu Siti erawh hi chuan nupa nun hmang miah si lovin thli thawiin a rai tir tih a sawi mauh mai. Siti Zaina i naute pai a mak leh zualna pakhat chu nau a pai tih a inhriat atanga darkar khat vel bawr chauh a a nau pai chu a hring ta nghal mai a ni awm e. Chanchinbuin a tarlan danin Siti Zaina chu tawngtaina hmun atanga a haw hnuin an inah a mu hahchawl a. Hetia a mut lai tak hian a serkuah atangin thli a taksa ah a thaw lut tih sawiin hemi hnu hian a rai zui ta mai niin tualchhung chanchinbu mite hnenah a sawi a ni. A taksa a thli a luh hnu hian chawp leh chilin a rai ta nghal mai a, a rai atanga minute 15 hnuah a pumna a ti tan a, reilote chhungin a pumpui chu a lo thang lian ta vak mai a ni awm e. Darkar khat vel hnuah Tualchhung Community Clinic-ah a naute pai chu a hring zui ta mai a, a chanchin chu an khua leh a chheh velah chuan a darh ta chiam mai a, thubelh chian dawl a ni em tih chu chhui zui a ngai ta hial mai. Thuneitute sawi danin Siti hian thlali liam ta ah khan pasal a then a, a hmain fa pakhat a lo nei tawh bawk a ni awm e. Chungte a nih avang chuan lar duh vanga chanchin dik lo vawrh darh a ni em tih chu chhui zui a ni dawn ta a ni. Hmelthat chuan chuai hun a nei a, hmelchhiat erawh chuan chuai hun a nei ve lo, an ti thin. Mitin maiin hmelthat hi kan chak vek tih ila kan sawi sual awm lo ve. Nimahsela, hmeltha zawng zawng erawh mi van nei an lo ni vek bik kher lo. A bikin hmeichhe hmeltha te chuan an hmelthatna chu an van neihpui chawk thin a, mite hriatna lar mai piah lamah ngainatu leh heltu pawh an ngah phah viau thin a ni. Mahse, Romania nula hmeltha pakhat erawh a hmelthatna chu a van duaina ah changin a hna atanga ban a nih phah hial mai. Claudia Ardelin kum 27 a upa hi European Ethics and Law ah degree pahnih lai a neih bakah Beauty Queen ah thlan a lo ni tawh bawk a ni. Pneumophthosiology Clinical, Romania ah hna tha tak a hmu a, hetiang hna tha tak a hmu hi midangte ang bawkin a lawm ve hle ni tur a ni. Kumin kum 2011 February ni riat khan a hna thar hmuh chungchang hi social media kaltlangin a tarlang nghe nghe a ni. Chutia social media a post chu mi tam takin lo hmuhin an deu sawh zui ta chiam mai a, amah chu damdawi lama thiamna nei lo tiin an sel bakah a thiamna avanga hna hmu ni lovin a hmelthat avang zawka hna hi hmu mai mai a ni tiin an sawisel zui ta a. A chanchin chuan sawi zui a hlawh em avangin a hna thar hmuhna damdawi in lama thuneitute pawh chuan lo hre vein Claudia Ardelin chu a hna thar atang chuan an ban leh thu an puang ta a ni. Class Council President Ellyn Tins pawhin Claudia Ardelin chu a thiamna intlin mah se a hmelthat em avang leh selna a dawn nasat em avangin a hna atanga ban an nih thu sawiin pawi an tih thu an tarlang tel bawk a ni. Newspaper lamah chuan hetia a hmelthat avanga sawisel nasat tak mai Claudia Ardelin a hna atanga chawlh tir a han ni ta ngawt mai hi a thawhna damdawi ina thuneitute demna an ziak nasa hle a ni. Nang, hmelchhiat avanga hna hmuh loh ngei duh, hmelthat avanga hna atanga ban chu le. Hmelthatna hmang thiam lo ve thung in tarlang teh ang. Khawvelah hian hmelthatna hmang thiam lo leh mahni intihchhiat phah nana hmang mi tam tak sawi tur an lo awm tawh thin. A thente chuan an hmelthatna chu sual rawngbâwl nan leh nun khawloh nan an hmang tihna a nih chu. Chung hmeichhe zingah chuan Mexican nula Romero pawh hi a langsar pawl a ni ngei ang. Mexican beauty queen Laura Mojica Romero kum 25 mi chu misual pawl pakhat mihring ruk bo chingte thawhpuiah leh an thil tihnaah inhnamhnawih a puh a nih avangin kum 50 chhung zet jail tang thei dinhmunah a ding mek a ni. Hnuchhuitute sawi danin mahni lawkah Huatusco, Mexico-a mihring ru bo thin mi pariat an mante zingah inhnamhnawih a puh a ni a. He nula hmeltha hian thiam lo a chang a nih chuan kum 50 chhung zet jail bang a zut thei dawn a ni. He nula hmeltha Laura Mojica Romero kum 25 mi hi kum 2018 a beauty contest ah Miss Osaka atan thlan a lo ni tawh a, kum 2019 ah pawh khan Miss Mexico competition ah a lo tel ve tawh bawk a ni. Khawthlang ho tih dan entawn a Mizo thalaite pawhin kan lak urh sun leh kan ngaih pawimawh tak Valentine's Day hi thik thuchhia leh kawppuite laka lungawi lohna neite tan pawh phuba lakna remchang tak a lo ni ve thei reng mai. Kumin Valentine's Day February ni 14 a TikTok a lar tak he thlalak hi i lo hmu ve tawh em? Thik thuchhe ve tak nu pakhat chuan Valentine's Day ah a pasal hnena thil pek a pek a ni a, a thil pek erawh a dangdai hle mai. Since everybody's sharing what they got their significant other for Valentine's Day, I thought I'd share mine. So I got my husband this cute little box, filled it with pictures, all the girls' photos that he's been liking on Instagram. Hope he likes it. A pasalin Instagram a hmeichhe thlalak a like zawng zawng chu screenshot in a dah tha vek a, chu chu print chhuakin a pasal hnenah hian Valentine's Day present atan a pe a ni. He TikTok user US a cheng Gloria i video nuihza thlak ang reng tak hian en a hlawh hle a, Valentine's Day bawr velah khan 4.4 million zetin an en a ni. A lan dan ang hian a pasalin hmeichhe thlalak a like ho te chu print chhuakin present dang ang bawkin mawi takin a pek a. Han en mai chuan a chhungah hian thil hlu tak awm awm te pawhin a ngaih theih a ni. A pasalin a hawn chuan a hrilh haiin a hawi hai ve ngawt ang le.